Ole thianteu tuna hian thang kan ron soi dawna tuna kan hmuh mek hi vaki len ani a ti hian kawn lai taka vaki liam kawn len kan zar thina tata chuan ron ok ta chat ani ti hian arbom hnih khat te man theih thina hrelo tam tak kan lawm tuna kan hmuh ve thung hi mangkhawng ani a ti hian ramhnuaiah dai hungin kan kam thina then chuan thlam hnuaiah te pawh kan kama sazu te del thina hei khuta pu sazu dela tuna mi phoi mangkhawng tho nia en meka heta hi chuan englo tangkawng a ok ani tin heng thang kan en te hi tunlai mi a chuan hrelo tam tak kan la om dawna tunlai tle rol naupang te tan hian a beng var thlak takin tingkron tilang ve mai ani tin vakilen kan tia po khan vahui te po an o thei tho ani chu ayu pa te in pi pu te lo zon don nia